Te min han hawn sak turin Minister zahawm tak PC Vanlalruata sawm ang. Zaiti tena helai hmuna sangha tin siamna an buatsaih chu lawm takin kan hawng e. Mahse hetah hian hriatthiam tur chu carp a nia, sardine India marine te nih loh vangin carp ah chuan a ruh te a lo lian a, a kha a ruh kha chu sawm tur chuan a dah rih ve deuh hlek a ngai a. Nia a chhuah lo tlat. Hetah hian head space hi pawimawhna chu hei hi 1 to 1.5 centimeter niin tun ta. A hma khan an lo tih ah khan head space khan lo hre ve ta lo ta, khatah tak khan a puak ta maw. Vawiin ni 13 thla hnih sang hnih 26 a ni a hei tunah hian Zawlnuam fishery sangha tin hawnna kan nei a tunah hian hei programme hman a ni dawn a Zawlnuam college auditorium ah multipurpose hall ah tunah hianin hei mipui kan pungkhawm mek a. Hei kan police chhuan awm tak tak te puite te ih kei hei hi chu pt a nia a hming a hming tak ka sawi dawn lo pt a ni tawp aw pu luah te e he u duata te pawh hei zawlnuam college bus atang bus a rawn thleng a hengah hianin ih eng nge kan sangha ṭin eh siamtu te buatsaih tu te a rawn phur a ni heng hian. Lo cover lawk ang. Leh aw upa pawl lampang te an rawn phur chho bawk a ah. An rawn chhuk zut zut mai nula Estheri nih kha. Hun ropui tak mai, hun lawmawm tak mai Zawlnuam khawtlangin kan han chang a, hmasawnna chi khat kan han kai hi a lo khawp mai hial. Kan programme te kha kan nei deuh takin ka hria a, sangha chin building leh a khawl te hawnna programme dar 11 ah khan kan factory hmunah kan nei tawh a, helaiah function Pawimawh tak kan nei leh dawn na programme te hi kan nei deuh vek bawk a, a hran par takin ka chhiar a hun chet tak karah helaiah ual zahawm ni tura a bial min rawn chhuk chilh theih avangin a hmingin lawmthu kan sawina turin kut inveng leh teh ang a lawmawm e. India Cooperative Society Chairman ka ni a, introduction min neihsak turin Zawlnuam Cooperative Society Secretary Pu Zakat Tluanga sawmila an in hun an hmang rawh se. Hun pawimawh tak kan neihna a lo kal. He hun min rawn hman hruaitute zawng zawng chungah dawr hmasain lawmthu kan sawi deuh tawp ni sela, he zakat tluanga laiah Fishery Cooperative Society-a Secretary ka ni a, chuan ka lam apiang ten awmna hmunah lo ding sela, Pu Lalthlamuana Ralte kan Chairman lai a ni. Ani hi Chairman nih tling khawp mai a. He kan thil buaipui velah hian a hla hruaitu nih leh hnungtawltu engkimah zan thleng pawh ni sela a englai pawhin a ni reng thei a ni. Pu CT Sanga, Vice Chairman a ni. Kan Vice Chairman hi Chowki Chairman kha Keini chuan vice ah te kan lo dah mai mai a ni. Chutiang vel chu kan nep vak lo tih kha ka tang pawh khan hriat ang a. Ni pawia thla leh zung thawh nasa khawp mai a ngaihtuahna lama kan chhuan tawl lo nia. Zan rei tak tak then khi laiah te awm then a vai mahni ah an nuina kawng hi a lo hawh deuh a, hei a kal ri tha thei lo a, la dam chiang chiah lo a, zia lo khawp mai a, tilai treasurer Pu HCC Ramthansanga vote member Pu Hmunthungnunga tangkai tak ni bawk a ni. Pu James Thanzuala tho hma thei zing atanga inpeih at reng thei a ni a, kan pawh member tangkai tak a ni. Chuan Pu JC Zothansanga a ni pawh khilai kan factory hnaih a awm a ni a, engkim a kan inkan bungraw tul zawng zawng kan mamawh kan ban kan lak khawmna hmun a ni. Chuan Pu Ramthanmawia Fanai Rudy leh Chiah a ni pawh kan board member tangkai tak a ni. Tlaiah he kan thil buaipuinaah hian kan tangkai dan hi kan inkam ki tha khawp mai a. Kan Commissioner Udit Prakash Rai IAS in lo kal tum reng kha a nia. Takah khan a ziakah pawh khan a awm ang a, amaherawhchu nimin lawkah khan min rawn phone a, Delhi lamah sawrkar rawn tul avanga kal a ngai a, a rawn ti bawk a. Tin, RCS a lo kal tum em em bawk thei lohna dang a nih avangin RCS office lam atangin Pu Bawrhbuaia lo kal a, kawngin lo ding sela, cooperation a hotu pawimawh tak a ni. Pilar Remsangpui Diak Diau Champhai a sawm. Ani hi Champhai daih a awm a nia, amaherawhchu sangha tin siam lam thiam a nih avang khan engtin nge kan ko thlak thei awk an tia Minister hnenah te kan sawi a, tichuan Director in remchang min siam sak a, hemi min rawn hman pui tur hian ani sangha tin siam min rawn zirtir turin a lo kal a ni. Engemaw zatin nimin ah zir chhuak a, vawiin lamah hian a zir te kha kan awm chuan certificate te a pe dawn a ni. Aw Pula Thangfala a ni hi mah DCO thin kha a ni a, a DCO nih lai khan tuna kan sangha siamna tura hi a kawng i dap ang kan ti a, nasa taka min buaipuitu A media ho hma te pawh kan lo sawi fo thin Pu Fala kan tih kha a ni e. Dawt leh chuan Pu Rothanga, Pu Rothangliana Bawitlung a ni hian Mamit District a tunah hian Cooperation Department a kan hotu pa ber a ni e, DCO. Prakash a ani hi hemi kan khawl zawng zawng min rawn buaipui a, min rawn thusak tu nia, ama vanga heng zawng zawng hi tipuitling thei kan ni a, we are so grateful to you, without your presence and guidance I think that today program will never be held. Chuvangin ani tel lo chu ni se hei kan thleng dawn hlauh lo a chungah hian kan lawm em em a ni. Em kan khuallian leh khualzau te chu an ngai lo ang ngai ang e, he hun serh min hman sak tura kan sawm min rawn tih loh thin sak hrih tu Pu Lal Pastor Thansanga ka nih sela. A hmel kan hmu a, kan lawm em em a, kan thlamuan phah khawp mai le sin chu ni sela. Kei awle thil pakhat lawk helai hian upa ram khawngaih lo ding sela. Umm he lamah hian rawn thu rawh ka ti a, a duh lo va. Mami diak deuh aiawha lo kal a ni. Tin, pakhat leh chuan kha Thuampui vcp kha ka hmu a, vcp te chu stage lamah thu sela kan han ti a, a kan buaiin nasa deuh vek a, kha kan hlangkai lo che a, min lo hre thiam dawn a nia. Keini pawh thu zat tur kan inhre lo a, tute nge lo thleng dawn zing lama lo kal tur te kan ti a, chaw te pawh kan order sual rem rum a, khawiin an palian. A thiltu ni manah hian kan Minister te, kan Department mi zawng zawng te pawh hian engmah kan nei lo a, engmah kan thiam lo a, kan han ngei ngawt ve ringawt mai a khi kan han din tling a ni a, a lawmawm a kan ti khawp mai a ni. Le, tunah chuan hunserh min hman saktu tur Reverend Lalthansanga sawmila a din hun kan hmang ang che. Ngaithla u, Psalm 24 chang khat leh chang hnih thu te hi leilung leh a chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni a, khawvel leh a chhunga chengte nen hian tuifinriat chhungah te amahin a din a ni si a, luipui chungah te pawh a ti nghet bawk a. Heta Chronicles pakhatna mung 24 chang 11 thuah hian, Aw Lalpa, ropuina te, thil tih theihna te, chawimuaina te, hnehna te, lalna te hi i ta a ni a, lei leh van awm zawng zawng hi i ta a ni si a, Aw Lalpa, ram chu i ta a ni a, mi zawng zawnga chungnung ber i ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Tur a la awm a, chulaiah chuan he hun kan thlen theih nana thathawktu zawng zawng te Pathianin a hruaina ropui tak kan hmuh hian ropui kan ti a, lawmawm ka ti hle mai a, helai kan thusiarah khan heng zawng zawng bul hi khawi atanga lo kal nge tih hi kan ngaihtuah a ngai a, heng zawng zawng bul hi Pathian atanga lo kal a ni tih hi kan rilru a awm sela. Ram chhui ta a nia mi zawng zawng chu mi zawng zawng a chhung ber i ni tih helai Chronicles a kan hmuh hi a ropui a ni. Davida'n Pathian a fakna a ni a, Davida hian a hmu chiang hle a ni. Ram chu Lalpa ta a ni satliah mai lo a, mi zawng zawng a chungnung ber a ni. Vawiinah hian he thil ropui tak North East India ah state lian tak tak kan awm a, Assam te, hei kan thlangah Tripura te an hmalakna ropui tak tak kan hmu thin. Mahse chung ho pawna an lo la sual chhuah ngai loh chu kan state ah kan han nei a, keini Zawlnuam khawtlangin kan la nei zui a, hei a ropui hle a ni. Heta tana ngaihtuahna sengtute hi khawi atanga an ngaihtuah chhuah hi lo kal nge ni ang tih kan ngaihtuah chuan Pathian atanga lo kal a ni. Vawiinah hian hei kan Minister a awm a, kan bialtu mla a awm a, party hran ve ve an ni. Helai thuah hian thil chi hrang hrang social media kan hmu a, kan ramah chuan hetiang thil a lo thlen hian politics thila in umzuina hi a tel ngei ngei thin a, vawiinah hian. Chulaiah chuan kan fisheries a kan vice chairman helai kan Pu Chuawan a sawi a, hman deuh a Zohnathil a rawn pawm na khan a tu te pawh i credit an la vek a ni a ti a. Chung zawng zawng chu kan ngaihtuah hian heng hi khawi atanga lo kal nge tih zawk hi kan ngaihtuah mai, Pathian atanga lo kal a ni. Ram chu Lalpa ta a ni, leilung leh chhunga thil awm zawng zawng Pathian ta a ni. Kan khual za, kan khual lian za awm tak. I Pu PC Vanlalruata helai lo kal tur hian a tan hun a chek em em mai a, kar leh mai a session neih tur a ni a. I kha program kan han tih dan hmasak deuh ah khan khalai khan mi pakhat chuan min lo hrilh a, dar min ti sia a ti a, i chuvang chuan kan hre lo lawm, kan hre lawk lo an ti a. A hun a chep em em chuti chung chuan a insiam rem chawp a, program te kan tihchhuak tawh asin te kan tia, hnam zan phei chu kan inhau lek lek a, tih chutiang khawp chuan thahnem min ngaihpuitu vawilah helai kan sangha chin siam min rawn sak tu a rawn tang thei hram hi a hun chep zia kan ngaihtuahin a lawm em em mai a, a chungah lawmthu ka sawi a. Chutiang bawkin kan mla a ni chu neitu a ni a, program hmasa phei chuan a thlengtu kan ti a, helai bialtu a ni angin a ni pawh chutiang hun chep tak karah chuan tukin zingah a hun takah khilai a hawnna hmun a lo thleng thla a, a chungah lawmthu kan sawi a. Tin hei kan officer pawimawh tak te leh kan ngaihthlak tawng kan champhai lam tang daih te pawh helai hun min ngai pawimawh a lo kal zawng zawng te hmasain zavaia chungah lawmthu ka sawi a. Ka hun hman tur hi introductory speech tih a nia. Zawlnuam Society chanchin Fishery Society chungchang kan sawi hmasa ila, tunah hian kum 47 a upa a lo ni ta a. A dintu tak tak te pawh hi an zavai chuan ka hre tawh lo a, mual an liam deuh vek tawh a ni. Hemi hun kan hman dawn ka rilru a lo awm chu Pu Ar Manliana te, Pu Hmangaihna te, Pu F Hranghnuna te, Pu Khualkanglo te thahnem an lo ngaihsit thin zia kha ka ngaihtuah a. Heng ni hi an hmu pha tawh lo a. Tin, kan han hriat ve phak a kan chairman te Pu Lalnungkima te, Pu Lalrinliana te, Pu Lalramzaua te pawh tunah chuan khawvel an awm tawh lo a. Thahnem ngai takin tuikhuah chhe te kan nei ang te kha an enkawl hram hram a, mahsela heng ni ang hi kan thleng ang tih kha an ngaihtuah phak lo mai thei a ni. Mizorama Department-a hotu lian berin min hawn sak anga hetiang ni ang hi a thlen an ngaihtuah phak lo mai thei. Hmu ve se tih ka duhpui hle mai. Amaherawhchu chungte tel lo chuan tunah hian lo kal chho keini. Thangthar zawk leh naupang zawk te hruaiin Fishery Society pawh tiang chuan kum 47 upa a lo ni ta a. Vawiinah chuan he hetiang thil ropui tak mai kan han nei thei ta hi member zawng zawng pawh kan lawm tlangin ka hria a. Kum 2023 May thla khan a ban khur kan han lai tan a, tikhan thil kan chah thleng anga khawl te kan chah anga kan tia i a in kan sak lai laiin hei pu fal ho hian a tin tur kan han chah rup mai a, a tin kan chah zawh a, a tin chahna khawl te kan han chah leh a, a kal hmang kha kan hre lo khawp mai a. Kan sangha te kha kan man anga kan keng chho rawk rawk anga kan duh leh kan chhum anga tikhan kan ti dawn emaw kan ti a, marawh chu chutiang mai chu lo ni lo va, a khawl kan han sah a, an bo leh vang vang mai a, Raja Chennai lam atangin Rajasthan lamah te an tlan bo pui a tikhan kan mang ang hle a, a chang chuan kan bei te pawh tawh a, member thenkhat te phei chuan an chah tak tak lo aniang. Thil an ti mai mai niang tih te pawh a ri hman a, a awm vek mai a. Keini pawh kan beidawng rum rum a, chumi hnuah chuan i Pathianin kan nei rem a ti niang. A bona ram atangin a police lamah te FIR theh luanin an han zawng chhuak a, tichuan tun hun hi kan lo thleng ta a. In hnenah lawmthu kan sawi duh a, hei technical report pe tur in min han ruat a, Ngau chuan hnenah chin tlangpui kan sawi anga kha kan hotute society hotute kan sawi ta ang khan kum 2023 kuma DCO Mamita ka awm laiin District Cooperative Officer a Mamita ka awm laiin Zonal Fishery Cooperative Society te hi ka office ah kan leng a. Ah hei sangha ṭi siam kan duh ve a, engtin nge kan tih ang a ti a. Ah bul an ti kan ṭan ang, sum te kan nei bawk si te bul kan ṭan ang kan an ti a. Ah hei project kan siam anga eh tichuan kan ṭan dawn e ka ti a. Tichuanin project kan han siam a, ICDP kan ti a, chu chu Integrated Cooperative Development Project kan ti a. Chu chu project te khan siam a, central kan thun thla a. Khan a khawl hi kan nei ta a. A khawl a hi kan chin kan sawi anga kha integrated cooperative loan project hnuai kan nei a ni a. Khawl hi nuai 15 man a ni a. Hemi a saka chhunga khawl hi nuai 30 a transportation charge te nen a installation charge te nen a tel a ni tih kha I a khawl man tuk tak hi chu nuai 27 a ni a, tichuan nuai thum kha a transportation charge a ni a, nuai khat leh singa, nuai khat singa kha installation charge a ni. Tichuan hemi a ṭin hi 35,000, bur 35,000 kan chah a, chu chu a khawl hi nuai hnih leh singa a ni a. Tichuan a bura hi Nuaih si thum sangna kha bur khat saw cheng 18 in kan chah a, bur si thum sangna chu nuai ruk man a ni. Tichuan a transportation charge te nen chuan a vaiin nuai 10 vel a ni a. Tichuan a in sakna hi nuai 25 a ni a, tichuan a vaiin nuai 65 a ni. Chutah chuanin loan hi nuai 53 a ni a, subsidy hi nuai 12 a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, tichuan vawi khatah hianin kei 50 hi sangha kei 50 hi vawi khatah batch sakhatah hian a siam thei a, chu chu a kein a ṭin zawng chuan ṭin 120 a ni. Tichuan batch khat siam nan hian darkar hnih a ngai a, a batch hmasa ber kha ka han siam chhin a, marawh chu pa ho thil siam ti takah Kan duh zat zat kan teng a, sai te ka sit te pawh kha pu tluang hian an lei bawl mai a, duai a tho thur deuh hlek a, ka tiang vel kha a ni a. Hela kha hmasa ber kha chu pa ho tlang thil siam deuh vang khan pa ho ei lo bawl hi chu tui lo tur hian an ngai phawt mai a. A siam dan phung te, a ru mawi leh mawi lo chungchang te, a thur leh thur lo chungchang te erawh chu vawi khat tih a ni. Chuvangin vawi khat thil tihna ah chuan engmah hi a thiam thei lo. Vawisa vel kan siam chho hunah chuan a tui tawh ka lo tih kha ka sawi thei ni sela ka lawm e. Zawlnuam Christian Society a kan Chairman lai bawk. Tin, vawiina kan khuallian Pu PC Vanlalruata, Cooperation Minister zau tak, Agriculture Department te leh Department pawimawh tak te chang lek chu. Tin, hei bulah hian officials pawimawh tak tak, Ufala te, Isangpui te leh a hming ka lo hre kim lo mai thei, chu bakah hian Prakash a Chennai atangin he has come all the way from Chennai to Zawlnuam town which is my beloved constituency and on behalf of the people of Mizoram and Zawlnuam I would like to extend my Sincere appreciation of the work that you have done for us and we are looking forward working together with you in the future also. Tin hei Zawlnuam a VCP hrang hrang hmel te ka hmu a, VC member te, tin hei Pu Zawna a let then te ti mai maw? Pu Jonathan Lalbiakngeta leh a thiante zpm party lam atanga kan hotute tin mnf lam atang pawh hian kan pa thalai General Secretary pahnih an rawn tel a, tin hei an hun serh hmangtu Pastor te kan zaithiam Mamit Lelte Topper pawh a lo ni tawh thin Thanpui te. Laiah sawm bik vawiin a lo kal khawm zawng zawng te Tenley College ah Principal hmel tak hi ka hmu lo a, kan senior Epuete te ho te, College lecturer te, vawiin a helai lo kal khawm zawng zawng te Zavaiin chibai ka buk chu a hei kum thar hnai fai tak chu ni tawh lo deuh na, kum thar chibai te pawh a ti teh ang, ka tam zawk hi ka hmu tun kum a ka hmu pawh i khat chu ni a, chibai ka buk chu a. Tin, a hmasa berah hei Zawlnuam Fishery Society eh Cooperative Society tam tak a awm thin tih kan hria a, Cooperation hnuaiah hei Minister chak takin a enkawl a, Zawlnuam Cooperative Zawlnuam Fishery Cooperative Society hun rei tak atanga lo ding tawh. Hruaitu tha tak tak lo nei thin tawh, hlawhtlinna tam tak pawh nei. Keimah ngei pawhin an hlawhtlinna ka lo hmuh ve thin ten hlawhtlinna thar vawiinah kan hruaitute theihna leh finna zar te pawh nia, sawrkar zar te pawh nia neih hi a mi mal tak pawhin ka lawm khawp mai a, tin bialtu mla ka nih ang pawhin ka lawm a, tin sangha Dil te pawh lo buaipui ve thin ka ni ang pawh hi ka lawm hle ni tih kha kan sawi duh a, tiang ang mila tih loh mila tih hlawhtlin loh tih hlawhtlin te hi achiever nihna hlawhtlinna pawimawh tak a ni a, chutiang ti theitu Fishery Cooperative Society Zawlnuam in kan nei a, kan bial te pawh kan ti thei a, ka chhek bialin Kan nei chu hi kan chuang hle chu a, ka lawmpui tak zet chu ni tih kha ka sawi duh a. Tin Zawlnuam town pui huap pawh hian lawmna tur ni te pawhin ka hria a, thangva pawh a mawi em em a, hetiang ang cooperative society na kan han kan han kan han achieve a, Mizoram leh hmun dangah te pawh an thang chhuak hi a mawi hle a. A hawng tur dik tak Cooperation Minister in an hawng te hi a inhmeh hliah hliah a ni. A buaizia te pawh kan hre ve a hei Pu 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 Ruata hi mimal tak pawh a kan nel te zinga mi Minister zingah pawh a ni a. Kan a thawh rim zia te pawh hre ve tu ka ni a. Mi thiam tak lehkha thiam sang tak a ni tih kha chin hre vek in ka ring a. Tin entrepreneurship lamah pawh hian mi hlawhtling tak a ni a, in lo hriat loh takin brick industry te hi hlawhtling taka siam hmasa la extend zel te pawh a ni a, tiang ang ngeiin a hetiang thil innovative tak mai an hawng hi a lawmawm ka ti a, a sawm tur tak dik takin sawm a ti tak vel kha chu ngai pawhin ka hre lo a, kha kha chu Zawlnuam pawh a lo chuan na zang in hre em em vek a, mahse vawilah hian Ka sawi tel ngei ngei ngaiin ka hria a, a success story hriatpui ve tu hi ka ni a, chu chu vawiinah hian ka sawi lang ve duh hrim hrim a ni. Mahse saw thil thar te kan han hmu zel a, futsal ground engtin an zawh tawh nge saw saw ka hre chiah lo a, Sports Council lam atangin an hun laia kan lo tan kha an lo chhunzawm tha takin an chhunzawm niin ka hria a, Sports Minister leh thawhpuitu pawh fak awmin ka hria a. Kan sawi lang tawh a, tin hun hmasa ah pawhin dik a bial a nih laiin Zawlnuam nge ni football ground saw siam a ni a, gallery te pawh tha takin a awm a, basketball court leh volleyball court te sawng te saw an hle a, tichuan a inkah puk chaw chho zel a, helaiah college ah basketball court te pawh kan han siam a. Futsal ground te kan han rawn siam ve leh kan hunah tikhan hmasawnna hi kan la rawn ti zel dawn a ni tih kha sawi pahin hun hmasa lam te kan sawi chhuak a. Tawngtawl nuam college a lecturer atanga principal a min promote chho a min dah chho hnu pawh khan principal ber khan hlawha ka la tlem ber a, ka hlawh zat ve kha board ah khan ka chhung zen thlatin. Chutiang chuan helai college puitlin nan hian ka lo tang ve tan tan thin. MP a kan hmuh kan in candidate khan Sanghi 14 a lo. Saiha kan va thlenga kan campaign kha kan kan tih fel kha tlai a, campaign na hun pawh kan nei nuam lo a. Pu Robert-a chu vote chi lo, Zawlnuam police ah ei ru nasa lutuk a, a police man hlau a, a aa der a, te an tia tikhan an lo ti ta mai. Saiha khan kan nuih kha zat reng. Khawp mai a, tin Champhai kan han kan han thlen phei chuan ah ek te ei thin chaw ah ring te lo chiah ah vawiinah hian thil hlui kan chhun chhuak mai mai tih chu he college avang hian eng a ni eng emaw leh lehna te pawh kha ka dawng ve a mahse dawt a nih hre zel tur vek helai hmunah kan hmu khawm a. Kan sawi duh zawk erawh chu he college ah hian i ruk duh pawh kha la awm lo ka tih lai chuan. ka ka hlawh hi ka thawh zawk thin tih kha kan sawi ve hrim hrim teh a. Awle hei vawiinah thil thar kan hawng hi lawm ka ti khawp mai a, hei zawl nuam hrim hrim hian hmahruaina hi nei fuk lo thin a. Tun hmain Central State Farm a awm thin a, tuna kan a naupang deuh ho hi chu ni hre pha lo hial mai thei e. Khatih lai khan lakhuih thei sawrna ti mai la lakhuih thei siamna bottling plant te lakhuih thei te khan siam thin a, kan ngaisang em em thin a ni. Tin, serthlum tui serthlum siamna ang chi tunah a vegetarian lam lo deuh sangha ṭin siamna North East ah leh Mizorama hmasa ber turin an awm leh tih hi a lo awm hle mai a, hei thiam taka kan rawn sawi pawh ngaiin ka hria a, helaiah hian sawrkhar laka lawmna chang te pawh hi mipui pawhin kan hriat pawimawhin ka hria a, sawrkhar hmasa hun lai lo intan te pawh a niin kha report a lan dan khan a ni a, tin sawrkhar lo ding mek ten tha taka an chhunzawmna avanga lawmna chang te sawrkhar hmasa in bul an lo tan a, ruahmanna tha tak. An lo neih avanga lawmna chang te kan hriat a pawimawh a, a hlawhtlin nan keimahni hian kan ngaih san thiam te pawh pawimawh dawnin ka ring a, chutiang tur chuan rilru buatsaihna ah pawh tha takin he thil hi kan khawtlang huap thil a ni tih hria a vote zel tum ila. Kan hachhek bial hi agriculture lama potential nei tha kan ni a, tin horticulture ah pawh potential nei tha kan ni a, tin fishery lamah pawh potential nei tha kan ni a, oil palm leh heng rubber tih velah pawh Mizoramah chuan number one vek kan ni. Chuvangin sawrkar ang khua min hriat pawh hi kan beisei khawp mai a, hei kuhva ringawt atang pawh hian a chhek bial hian Mizoram hausakna hi a belh chhah nasa khawp mai. Hmun a ni a, Fishery Department mamit a awm te, Pu Jimmy-a. Phone lamah sawn a awm a nia nge. A tui kan tihna ni lo a kan siam vawi khatna a nia, a tui leh tui loh kan lo e. Kan bialtu mla duang tak Robert te Voting Board a kan thawhpui te zawng zawng te leh vawinia kan sorkar official vawinia min thawiawmtu te leh lai tlang. Hei vawinia Mizoram in mel min thar kan kai leh ta a. Mahni mai khan Buchangphaiah kuhva sawngbawl-na hmun Society ta tho kan hawng a, Chief Minister in min hawn sak a. Vawinia hian Zone of Fisheries Cooperative Society te hmalak tho Sangaṭin siamna kan han hawng leh thei hi a department changtu Minister ka nihna ang pawhin a lawm ka ti hle mai a, Society tena hma an lakna Zoram tana Mel pawimawh tak a nih hlawm avangin Vawinia hian helai hmalatu rim taka lo thawktu hei Pu Fala hovin kan Board of Director te leh thawhpui te hmalakna in Vawini kan thleng hi a lo awm hle mai. Ni chungah pawh a lo thu kan sawi duh a ni. Hei kan mla kha awm lo va. Sorkar thar kut hi hmui deuh ang chu tih mai tur a nia. Sorkar tharah hianin thil thar hi kan nei ta nual mai a, Zoram a lo ngai lo. Khuang lengah khian tunah hian sawhthing processing a lian pui mai din turin hma kan la mek a. Tunah hian Zamuangah leh Chemphaiah kuhva sawngbawnna Soil Department in a buatsaih mek a. Chin mai khan kan director kan bia a, civil work phei chu za samkua kan zo dawn ti nghe nghe ni. Tiang chuan thil thar Mizoram a lo awm ngai lo industry processing unit hrang hrang te kan din chho a. Din mek a ni chho a, a lo awm hle mai a. Saitualah hian sawhthing processing hi tunah hian din tumin hma lak mek bawk a ni a. Lunglei lamah sawn oil palm buk van leh forest ang deuh sawn Patanjali Lawngtlai khawdai maiah sawn oil palm herna buatsaih mek bawk a ni a. Tiang chuan Kan farmer te, Mizoram kan farmer tena kan inngahna, kan kut hnathawh inngahna ber chumi atana a market neihna turin processing unit kan nei chho mawlh mawlh te hi a ropui hle mai a, helaiah pawh Zawlnuam Society in bul an tan a, nizan lampang khan an sangha tin siam lai te ka va dang hman a ka va tlawh a, kan en kual tho tawk a, kan bialtu mla siam deuh khan entrepreneur te ka lo ni ve tawh a, hei industry te ka lo buaipui ve tawh, industry pathum lai hi tunah hianin ka nei ve a, industry hi a na mai lo a ni. Ngaihtuahna ah chuan kan a thei zawngin ka han ngaihtuah a tlang deuh puat mai a, mahse ka han ti tak tak a khan ang ni pawh society ah pawhin khawl phur bo a intan ta nia, Zawl nuam a kal loin Punjab a an thleng phawt mai a, bul tanna kha a bur ve hle a ni. Tiang chuan industry ti tur hian kawng tam tak zawh a ngai a, awl te a ti thei tur ang kan ti hi a lo ni miah lo mai a. Harsatna hrang hrang kan tawk thin a ni. Chuan thla chhuak tur chuan tlema kawng hla zawh tur kan la nei ti a, chumi kawngah chuan sorkar te nen pawh tang rualin tuna in te pawh hei a khawlai a tual lai te pawh saw kan mla kan dil sak cheu a, a fund te pawhin han PCC ta ula a la nei nualin ka hria fund te pawh a, chuvang chuan. I sorkar pawh ka inhawng hle ang tih kha lo hria ula, a tul angin hma la chho ila, hei kan milestone a nih avangin i kan lo hawng tawh bawk a, i a kal leh zel turah pawh sorkar te nen tangrualin kan tih angai takin lai chu kan sawi duh a. Helai hmunah pawh helaia kan chin theih kuhva te leh oil palm ah te leh thil dang dangah kan farmer te pawhin hma sawn zel zel turin tan kan lak chho kan tum a. A neih thar kan hmang thei hi ka lawm hle mai a, hemi a buaipuitute zawng zawng chungah society chungah te leh mi dang dang department dang dang te pawh niang chu chungah pawh lawmthu puina kan sawi dawn thei a ni e. Inzavai chungah Lawmthu ka sawi e, ka lawm e. Aw ei sem tu te hei thing zai chauh lo pawh ei sem pawh hi lo thiam a ni hi hei aw thing zai chauh pawh lo thiam lo fatu lam pawh hnehsawh. A lawmna kal te hei chuan sangha ṭin an sem nghal zel a an pack nghal vek a ni nakinah sangha ṭin hi a tui leh tui loh te pawh kan ah eng nge kan la rawn that hawng ang. Hei sangha tin kan dawng ngei e. Chhungpui enge vawiin program te nuam i ti em khawimaw i thil dawn te kha han saw teh enge i dawn a eh va dawng hnem bik ve. Sangha thin siam chhuah te. Keng ruah thlak lo lak ang. Umm ngawr aw lawk rawn lo lian zel ngawr aw umm.